chỉ bởi ule video mà sẽ làm cần soi ta càng khan hay là bung túi liền point cam lắm apan sầu rẽ là nizan lama te phei khachuan le mala mun sang te ulek akam ma satu lam phei chu mut mu tua mu mal bang lova túi liền cam ngai chan nan hun man ani hei tam takin kan sa thiam lo mai thaya túi liền lain buaina har sabna kan tok choti rual chuan akam nuwa hian túi liền tuar tu te hian ai na sa zo har sabna hi an tok chok thin ani abul bera chuan túi liền na akam san in te chirle lấy nối anu chia in kirle chuat rem lai ate ti khan chir te lấy nối tam tak te achang phei chuan om ten tun mai thina heng hi lak chua mai ni lovin ti fai a hau tak em ani chumi ni wang chuan azwal puital ti in tui om lai la hian ti fai na tho thin ani tui len lai kan buaina ai ma buaina za kwa khen tu te po ani chok thin ani sometime ina te phei chuan thingphel chuat te kar honga starting te chiatin chu tiang chuan lei noi ti chuanan ten mam thina tin tukver friend te kongkar friend te le in kil bang ilawa te lấy nội tang ở tấm chỉ đến em maya heng hi ti fai anh để chỉ nó nè cho lại tắc bài chuan tùy nu về cái ti fai anh ở vàng hian đồ thua sám lova anh rồi đó có lẽ phúc bài chỉ na uluk lấy thấy man anh đầu bốc xì hay cần huang hian heng tập bộ ống tiền tun maya heng thấy tùy ông lai về hian anh lấy tiền quần xe in từ khan anh sẽ phải lệ chuyện anh chúng ta sẽ đủ thứ là sám lầu bốc mà sẽ rồi quý tiền phải nan chuan quý in min cảm sân vết mày ăn tiền lầu thôn ông khan quý cảm hun lai ngày tuổi phê chuan chú điểm là chú tuar tu lệ quý điểm tuar tu điểm hun là đinh tan chuan một ngũ tuổi là và dần là mà mình lâu cảm sân đấy và là nghe tiền lầu thôn đây vào bùi nó thầm anh về rồi anh đây tụi nó có hiền cái này tụi nó hiền cái rèn áp chim thác lỗ nó hun cái tin cái rèn tê anh thích mà sao chúng ta chuan riêng lắm dar khát bol chầu nhìn thì hiền rồi bùi anh nộp phải lệ suốt phải tê anh về chava thì hiền tùy hi anh lì lung là hiền olsam takin han the chốt te su fai te kha lo olsam em ani tipo hian hei azwal pui tui na achim ba chin te ro kha chu fai sa kha ani maya achim chin zwal pui ro te hian han ti chho nok tui kam hi chu ti vut ani lo phei chuan nga han men reng te po ni nom te po lo ne china te hianin nizan lama han ti bak kha jing lama te hian han chun zom le te pon ni hei heng lai bim te po sak lai then khata phei jon te hian hei kai ten tun maya chu diang han chim nan te po chu tuna kan huang hian chil nu che hi turu em thina ni hei hi tuilem chuma hian ain ang vek lova achang chuan chil hi ada cha em mai thina eng lai huna po hian in zo ta tun tum chil ada tlem hle mai ti je tak tak ani ti te tui lian tuar tu te ta na thulom ani ta deuh mai ani hei tuna po hian jing khowar to hu lampang an ni tui te po nizan lam ai chuan lo tla hiam tak khop maya ei kan soi ta kan khan chuat han pu pai zo to hu tuna hian kan hu ani pu vai zo rim ani hian chuat te po
kar chiat lian room te carpet han pom han thon top te luang a seng hoi man lo te kha om thina carpet te po kha phel man si se om hek lo hian ti hian cheta em maya an man zui ngai na om to lo ani tui in chia phei chu na ram du riau hian an soi nge ani hei tuna khana zual pui tui no ti to no tian tui film mangin kar lei lo in kar lei lo neu te khol manga han phu te ni a kan soi ta kang khan tui lian sul nu hi rap thlaka in then khate phei chu a len hial la ala hial thina tui lian hian then in lo tlo to lo do te phei chu on be bui mai thina ni mun zol dewa phei chon ti hian in hnuaya te hian lei a chek teuh maya in hnuai sang thin te po kha niam ta chat mai thina ni heti hian long han chheleu te le han seng hoi han boi pui man lo te phei chu khomua la te ti hian a hnuan nor thlak le ngai ten long te point nu chia tum te om thina tui lian sul nu hi chen na in chau ni lo hian a tor na hi ran te thlek hian a ngonga kom thlang lam le awa la deuh hleka ran in te chu lo omani wang hian tui pui te po alo hnai fo thina ni ti hian akam bil zel hian long te po tol thak reng nor thak reng ani a tui lian kal lain son chho reng angaya long tui pai reng angai boka chu tiang chona kam hnuwa akam bil zelin a chan chu tui kam khan long hi kam san a hlom em si a kha wang khan akam hnuwa po alen lai po hian in ring rengin om ro u yang dewa in rin reng ngai din huna ding tak ani hian a sul nu so yang khan in tam tak te phei chu no ram to te phei chu hian moi to sa le lo te phei chu chiat pha na sa em thin ani tin kha thingkal chhuat te po kha kar ong ania lei no thlak nan te po khan man ania tuna kan an en ta kang khan in hian kong sangin atuar em ani ti hian achim lai le ti fai nu ani la tui thiang hlim mamona hi asang em ani ti hian tui len ma tui fim lai kha angai om em a ruwa hi ron sur le mai sela ti na ril ru te po put ol rum khopin tui nu le bal ti fai ngai din huna hian tui kam nu hian atuar tu te hi ding na sa em ani ti hian tui lian in kam lama panzel ta ka chuan ni la lang chia lo ma se ruwa ero asur talo